beginner ni ithiam angai ani tupo in thilthar anzir tan chuan atir lama chuan hriat lo le nuam ti lo taka in hriat hi thil om dan pa ngai ani malam ipan zel chuan mason na I mutana chuti rual chuan iton hriat tlak chamna chu alangsar zwal sau bok ka thatok lo ti ngei to rualin ka hriat lo tam tak ala omani he muna hian thiam tak tak turin dam chung hun man anga yang ti ingei to na lo omboka chawna na satak apun belzel awangin mitam tak chuan wai sen na le do thaina an hlawa an ban san ta thin ani kumzabi somni pakhat na a hengrir ruput mang ne na nundan zir hi apoimo zwal ta hle ani technology mason chak tak khovela dam kho chuak tur chuan kan in thlak dang lam reng angaya kan zirzel angai bok chuwang chuan bultan na beginner kan ni non fo angai ani nun in thlak dang lam na a chuan beginner ini angai do na chu nangma nge in ipal tlang chawin isha thayang entir nan na thlak emo munthara om emo sumdong tu ni emo heng thil te ta na in bat saidan tur tu ma in anzir tir lawang che milo tling ti a kantarlan te ho hi beginner ni thiam to te an ni voi chhar sen lo an practice to ani voi tam tak an hlo cham to a har san na an tok fo to bok zirna bultan tur tan po aul samjok nan kong ni a omani pakhat na naturally talented ni bei sei su iton ngai lo thiamna zir hian lotlin na athlenang ti bei sei na chu I thla thlam angai ani thil then khat te chu I thiam chak viau po ani mai theye ma se natural talent nei ngei to na irin chan chuan thil a har sathuna beidon na chuan na satakin aron noyang che chuti huna chuan I theina a inrin tok na I hlawa I ban san mei arin omzok pianpui talent ti hi a omlo mishing khluak hi kan rin ain a in siam rem thiam zoka hei hian thil thar kan zirna konga na satakin apui ani eng thil po thiam tur chuan talent ain chelna apoimo zok ani pahnih na I thiam lo na chu pomro thil dang pakhat chu iril ru le inung changte chu mi thil zir tir beginner ang mai in han om chin te thil thar zir chhun zom zel turin theitop chhuat non fawang che I thiam lo zia I hriat tam pau le hei hi thil pui bera ingai to lo anga fil thara beginner level har san na I to huna po hei hi thil pa ngai ani ti isha thiam anga ikal zel thayang ila hriat lo zia I pom thei huna chau I zir theina chu apung don ani mi ton hriat nga to zok ten I ti swalte an ron ko mu huna che lom takin I pom thayang hei hi professional level thlenna kong ani beginner level hi reilote mani se mi zong tan chuan a harsa ani do theina le chelna ne na ipal tlang thai chuan thangzel le mason zel chu a ol sam hle ang